Hriwa pa kan hma kal a lo en tawh kan a kan intawm a ni ber mai lo Hriwa pa nen hian dawn a hei kan awt a lo en tawh a a hre hrang vak lo a nih hi. A rawn en ta tih hi chiang a duh a maw hei. Umm nuai chho nghal rawh. Viewers leh subscriber te chibai kan buk a cheu hei tun tum chu mahnia kan aiawt chiah kha kan zuk en ve dawn a awt 21 mahse kan chiah ni atang khan nitin ruah a la sur chiah tam thei em em leh nghal a beisei a sang lo viau mai a awt te kan hmu kim angem tin chirin a hnawh hnem dawn bawk a chuvang chuan a chak ai chu vawiin hi awm lutuk turah kan ngai lo a ni lo awm thut leh lawmawm lama ngai ta ila. Engpawh ni sela zuk sing sak te ngai ve se kan tia hei kan zu kal a en turin a tah hnungah sawn Nalmawi te a RKO aw Aizawl Chanmari ania hetah Lalhrima tichuan piah berah Remi Rema kan ti tawh lo ang Remi aw ani hi aw keimahni ang chiah engkim Umm, ting ram lamah chuan keimahni ang chiah tih la keini ai main a hram zawk a ni, ram lamah chuan maw? Aw, pa zawk, man, man to man kan ni lawm ni. Aw, chu chu ni mai. Tichuan chutiang ang chuan vawiin chu hun hman turin buatsaih ta ila, engpawh ni sela, Isua nen aw. Umm, helaiah hian kawl thei a awm a, hei Lalhrima te huan a ni a. Umm, eh, puam leh hmin an lo a. Aw. Kha kha ka lo tu ni kha. Aw kuai rawh kuai rawh aw eh a tui dawn lutuk a tui dawn lutuk kuai tliak leh si nge aw kha kha a hniam a hnuai ami pawh kha aw kha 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 a puam kha ho kha a hniam ami ho kha a hmin vek a hmin a puam vek a puam vek a nih kha aw a lalmawi te RK hu e body builder a nia hetiang Uai mai mai te chu ei ngei ni. Aw an hne e. Hne lutuk hne lutuk. Thlum tui dawn sia maw kawl thei puam. Hei Rebin a rawn hum chun chun mai a hei. Aw tui dawn lutuk. Aw aw man ta man ta. Aw e. Body builder a ka zam lo aw ei khal a aw tui dawn tui dawn lui dungah ei sak sak ang Aw eh tha e min nen maw hei eh a tung chi a chhung sen chi tiraw a chhung sen aw chhung sen umm tui dawn lutuk helaiah hianin Lamawite RKO in tumbu lo la leh a a ram chhuah lui kal tawh hi chuanin tumbu tih ang hetiang ho hi chu A pelh hleih thei lo a ni e. Tichuan hei tumbu master awm a, Remi hmu thei em em mai maw tumbu hi. Keinin a kan hriat thiam loh pawh hi ani chuan lo hre vek zel mai a. Aw hei he lamah Lalmawite RKO a tai a a ni a, mahse Lalmawite RKO kan tihna chhan chu kan sawi ang khanin YouTube a a channel hming a indah dan a ni a, Lalmawite RKO tih hlirin kan rawn sawi dawn a ni. Lalhrima kan hma khawn a kal tawh a, tunah hian lui, Chite lui kan thleng thla ve leh chiah a ni e. Tui hi tam tlat, mahni ah khan tam zawk. Helaiah hian awl khat awm a, engla a va reh ve a, awm nang he. Ni awm sia. Aw hei Hriwa pa kan hma kal a lo en tawh kan a kan intawm a ni ber mai lo Hriwa pa nen hian dawn a hei kan awt a lo en tawh a a hre hrang vak lo a nih hi umm pali te pathum te aw en hnu chu vang duh dawn riau mai a chakai Helai hi kan chhinchhiahna a ni a, hei helai hian thing kan thel a, tichuan hei Lalhriman awt an zawng a, a hmu zo tlat lo. Tui hian a la a ni maithei hei tunah pawh tui a tam viau a ni hei tunah pawh hian ruah sur lai phei kha chuan tam viau dawn mai a. A zawng hmu zo dawn lo a ang riau mai. Aw. Hetah hian pot khat chu a lo la awm a. Aw a aw ta chu lo tang e. A awm ve hmel em? Iu. An rin ang e. E khai a. An lut hman lo tap a nih chu. Engtin nge a lo tan zawk a. Pakhat a awm a. Kaikuang pathum. Chakai pakhat a. A nih kha aw a chakai pakhat chu lo awm e. Aw e a hmui a ni maw kha pakhat aw aw kaikuang kha chu chhuah rawh aw aw e e lo a. Nia, aw khitah nia hmeh khawp te a awm tak ah. Aw thi pathum vel a ni ang a, chung chu ah hei Lalhrima pa hian a aw thi chiang bawk si lo a e, a then chu lo en thla a, haw hunah chuan inkhawih ve deuh hlek chu ngai dawn hei hi chu. Umm hei tai a nen hian a in a inkhuai nui ve chu a ngai dawn lo hrim a pa nen enga ti nge kan awt a lo khawih kan lo sawi lawk a aw tumin zing a rawn kal a ngai chang deuh nge mawni aw ka mi kan en tur leh tur lo kha rawn vil deuh mawni a haw dan atang khan a hriat reng mai a maw tun ai awt en vel chungchangah hianin tlai naupang chu kan innuai mai thei a ni hei. A vui kher khawp mai hei. Thu le, Lalhrima pa, kan zuk min hmu hlawl mai le. Aw e tai leh hei nuai ve deuh hlek chu ngai mai thei. A rawn en ta tih hi chiang a duh a maw hei. Nuai chho nghal rawh. Aw. Veh chho a aw aw. A vawiin chu a a buai thlak hle mai. A rawn inkhai chho lu lu mai a. Helai hian awt khat a han phawrh ve leh a tichuan hei pakhat chu a lo awm ve leh a thau hmel khawp mai a hei hei te te hi a vak zet zet mai. Min nel nih hi hei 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 te. Thau dawn lutuk hei. Kezinga bawr vel chu ni ve ang. Pakhat hi hei hi lo awm a ni. A bawpui pawh lian khawp mai a. Chirh hlir a ni chirh hlir. A bawpui pawh lian min chep min chep ve. A chep ve chep a. Aw chep ve reuh lutuk hei. Nakum atan kan dah leh mai loh chu kha kha chu maw. Ka chhuang aw. Aw. Chhuang e. Helai te hian te hian chhuk kha ve del del mai ang aw ten. Helai hianin kan chhinchhian a, hei a awm a, kan khel a, tichuan helai hian hei thing helai lu thing tum bung thing tum bung bulah hianin Gabriela paina chi a ni aw lei in a hnawh khat vek a nih hmel a, enge a aw thi awm dawn hung zawng zawng khu khu Lalhrim a han khawih vel a. Chirh hlir a ni e tia. Aw e khai. A aw ta awm em? A awm ve mi? A la hai mek. A la hai e. A va pui ve. Ka bul ka chhuk chiah daih e. E e e phawrh ta e lung zawk a la ni. E aw chu awm ve ngei chuan ka hria. Aw a lak chu la hauh lo mai thei a. Ka briat pa chiah daih e. Hei hian awmzia a nei dawn ta lo a ni. A ti chung ka hmuh thei sia chu a aw ta pil vek. I e e e. E chir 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 te te ro mai a. Ka bialpa thil tih chu. E khai a. Ka ring lo reng a ni kan chiah theih pawh khan. Ai aw chawp a kan pai mai dawn a ni. A lo tla pawh ni se a chak ai kha tak tha dawn a maw? A hang tui duh bik an tia upa ten. A awm hmel loh hle mai a. Awm zawng lo mai. Awm zawng lo a. A ruak hiau ni maw? A chaw pawh kha an ei lo a nih kha. Ei lo. Umm ei ngaihnawm lo an awm loh chuan maw? Rilru pe lo ni ka bial pa hian. Umm rilru pe thlawt lo. Aw aw a luhna hman a awm lo reng reng lo kan chhi atangin ruah sur nghal char char a. Aw. Ka chiah a ni ve ngei a. Aw kha khai chiah kha a nia. Hei hi chu a fai deuh tlat. A fai deuh tlat a, chu a awm hmel deuh mi? Awm hmel deuh tlat. Aw. Nge an dawn? He chuan a fai deuh a. Fai satliah ringawt te hi lo nia nge lo hrim. Mai thei bawk. A awt a fai em em ringawt mai a, chak ai awm chuang si loin. E tha e. Ang phawrh rawh le. Ahan. Aw. One, two, three. Pakhat e! A bawppui chu lian ang maw? E, i ku zungpui a pawn a ta lian daih zawk ang. A lian tha le, le a rit nalh mai. Thau e. Pakhat a vai pahnih a ni ta. En bawmah pahnih remin a khung ve ta. Tichuan heng chhak lama kan chi ho hi chu thlang lamah kan sawn thla dawn a ni. Lalhrima pa in pathum a mi lo en, pathum vel mi, pathum vel lo en bawk a. In khuai nui ve deuh hlek chu ngai dawn reng reng a ni. Tunah khuan pakhat maw? Haw. Aw duk. Aw duk vel chu kan en tawh anih chu. Lalhrima pa lo en nen aw duk. Chirh hi tam em em zel mai a phu. Pu hlauhthawn ang khan aw tihian khutah a mawng lamah thawk rawk deuh hlek lah vawiin chu ka insuan thla leh dawn ni helama mi hi awm em awm lo maw lil hetah hian awt khat en leng a hei kan chhinchhiah na maw keimah thel ngei kha a ni hei hi umm a va hnawh khat leh ve a hnawh rawh se hnawh rawh se a va buai thlak thin em kan sawi ang khanin chite lui hi lei vungin a hnawh chuan sawl dukan lei lah BMP BI BIPL ina kawng an rawn laih khan lei vung Hmun paih ah khami khan lui hi a ti chhe em em mai a, aw khu a khat in a khat vek mai ni aw tah khuan maw. Umm kan sawi ang deuh kha a ni a, heng hi chu a rinawm avangin ah awt tih fai pahin vawiin chu hun hman a ni ringawt mai a ni chak ai. Pawn hi ka inbeisei lutuk lo ni vawiin chu nil. Mi. A tla a an lut hman lo. Lut hman lo tawp a, a chaw pawh khu a la ngai vek. Aw. Awt khat chu han phawrh ve leh a, a awm e tia Lalhriman engzat tak awm ang maw? Phawrh tlem thei ropui mai sia aw. Khaikuang kan nghak thap mai sia pakhat e. Pakhat te te a la thawl hle mai pathum. Umm tunah hian awt zawng mek a ni khilai khian khi perh an zep a mahse hei awt a vang riau mai a kan zawng nasa mai a hei tui tam bawk sia maw nu khuih mai bawk sia hmuh a har riau mai a khulah khuanin aw. Tai an hmu e. Aw. Aw. Tai an en dawn. Tui tam mai sia maw hei a. A reh hmel riau mai a. A nu khuih khuih reng mai a, an sil fai reh reh khu ngawt a. Beisei a bo a, pakhat chu awm ve leh a ni awm e chu. Aw. Aw. Opening ceremony. Aw. Kan inkawp kim chiah tawng a. Pathum kan nei tawh a, chakah hi pali kan nia, pakhat theuh chuan kan insem thei dawn a ang riau mai hei, ka inkawp kim. Dawn hnai e. Aw e pakhat te. Hei kawp kim ta pali kan nei ta chakai. Umm e tawk viau e. Pakhat theuhin. Aw vei khat eiah a tlang pakhat zel. A tai a tla tlat mai khu. A khai lung a nal bawk sia tui tam ang reng bawk sia khu tum lohna lamah kal tlat. A va han nuam ve mai mai thin tak e aw. Bawr bawk sia maw? Aw aw aw. Ah rewi pawh a huh leh ta e. Huh kim leh ta. An chawl zuai ang. Kuhva te khan ei ang a. Umm. Chuan hei sairil an hlai ang a, aw te hi khan an puar khawm deuh ang a. Ken awlsam nan chuan kan kal leh ang. Vawiin chu a tla tha lo ang reng khawp mai a. Aw rin lawk ang kha a ni ve a. Umm aw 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 a nia lawm. Aw aw a nuam hrim hrim. Ni ringawt. Man. Aw tin mai hi chirh hlir a ni mai a buai thlak hle mai hei ruah tam lai khanin chirh leivung kha aw khu khat leh tum tawh mai a ngaihna awm lo a ni e sakai awm ngaihna awm lo ve. Aizawl lam pawh lo thawn tur cheu kan nei lo. Aw he hetah pawh cham pha mahse hei pawn tham pawh awm dawn lo a nia a awm ve maw? Luah chu awm ve. A luah tu chu awm ve maw? Ruah chu ruah chu ruah chu. Tam leh a tam leh aw mai. Lian lutuk hei pui a bawk ran mai. Hei pui le. E e e e a pakhat te te hian lo a panga ni ta. A tha e. Kan dah tha a. Kan dah tam a. Chengin a chak la tam. Pakhat te te chuan chaw chun eiin an kham khawp ang pali te pathum te kan dah chaw kha. A chaw chu a tha hnem. Khatiang em em kha chuan ruah kha chu tam lo sela chuanin tunah hi chuan tla tha ve deuh tur a nia. Umm pakhat chu awt khat chu han sil fai zo leh chiah a. A mawngah a rawn lang a, a awm ve mi. Chira tam em em zel mai a khat in a khat vek zel a pakhat a mi pahnih a e tun tum chu tam ve deuh ni maw e a tha tui dawn e pahnih tikhan remi a vai nei zai a ni ta. Pasarih maw? Zaman a tling tawh. Eee zaman tling der mai le. Aw nia. Ni leh daih tawh. A lun a phui vek a, a buai thlak ṭhia. Chakai luh ngaihna awm lo a nih chu, buai thlak lutuk. Lo lut hman te anih chuan le thuhran kan sawi ang khanin kan chiah ni atang khanin ruah nitin sur chiam zel mai si a, chuvang chuanin chakai hi awm lutuk ngaihna awm lo tlat a ri ve a, ri awm ami? Thawm awm lo ve. Thawm awm lo a. A buai thlak em mai. Thei a, kan ngaidam dawn nge? A va lian awm ku ku ve. A lian. A awt let teh reng nen. Thei. Hei kan ngaidam ve dawn nge nia. Ai hrosa ve lutuk e. A tha vang chu a ei ve ngei si ka tawrh tlem tlem chuan. Ka hmawm ai um ai um tawk a ni hi. Ai um tawk aw aw la kum atan. Tuna kan awmna hi kan chiah nia kan kal thlakna kha a ni a hei Lalhrima te lo lam atanga kan kal khan helaiah hianin kan zuk chhuah thlakna lui kan zuk pawhna lai kha a ni a hei eh awt hi pathum vel bak en tur kan nei tawh lo ni pasarih pasarih tichuan helaiah hianin kan chhuah chiah hian Gabriel Pine a chhiah a pakhat mah a tla lo a tlak duh hmel teh reng nen. A chhungah chirh hlir a lo awm leh a, a ngaihna awm lo khawp mai. Heng lai te hi tlak duh a rinawm nen a khawk rawk tha ve deuh nia. Tichuan khilaiah hian Lalhriman pakhat Gabriela pa chiah pipe kha han en a, khi hina khi a rawn chhuk thla. A rawn chhuk thla a. Aw khi khi Gabriela pa siam ania pipe in a siam a awt khat chu khi a han chiah ve vang vang a. Midangin an lo chiah hman tawh vangin chak lam khi chu a chiah zel thei lo va khilai kawr te khi. Aw hei rawn en zo leh chiah a. Thlang lamah hianin awt hnih nge awt chutiang vel chiah chu a awm tawh a ni. Nil leh ami? A la buai thlak em aw. Engpawh ni se zaman chu kan hawn dawn hrim hrim e. Pakhat mah awm lo nge? A nih kha. Hei Gabriel pa siam pipe in pakhat mah an tla lo ni. Ho ve ngai tho ti hian. Aw. Ni a it um lo re re. Thlang lamah khuan awt hnih a awm a. Hei an zuk en leh chiah a. A enge dinhmun le? Le bamboo a nia hei chu. Mau tuai a rawn khawt chho bawk a. Umm he khai. Kawi lung awm tak a hei hei chu pakhat a awm a maw. Enge hrim te? Aw hei zawk hi phawrh hmasa. In dinhmun a khat tha awm hle mai maw. Hei chu chau. A va chauh hmel tak ve nge awm sia. Aia ka thing chau nghal. Pakhat chiah ta kha chu ka delh chau maw kha kha opening. Ceremony khu an thu chuk chuk mai chu. Opening on vat i va thaw ve hei hi a last na hi engzah vel nge awm. Pathum paruk pasarih pariat e sawm a tling mai thei. Sawm a tling mai thei a i khawi rin ang deuh ni maw thlang lam chu a tla tha deuh ang kan ti tawh hei he lam hi a khawk rawk deuh a tlem chu an lo tla tha ve a nih kha pakhat dah phawt a pahnih. Pathum. Pali. Au. Last na chu zia deuh. Panga. Panga. Paruk. Chhiar tlak tha. Pasarih. A vain pasarih maw? E. Aw khatah pasarih. E. Aw kha nen khan pariat. E. Zahnih. Zahnih chuang. Mahni a ni tlat mai a. Aw. Englo ah. Khawi dang khawi dang chu a pei chu. Tah hian khawi dang a rawn thlawk rawn a rawn thlawk ngun tawl tuk khawi dang chhui lawk ang u a rawn thlawk ngun tlat khawi dang khawi dang in a duang umm tah hian tah hian mau tuai lung la dawn a em a va lian til til vi kha tal kuk kuk mai hei heti kawngkhar a nei ve thlap a ni hi hei ko ko ko. A nei ve thap. En chin ang a. Min hrem nih chu ka hlau ropui si. A hang an tin lawm ni. A tui lutuk an duh lutuk. Mau tui lung hi. Hei hei. Tup tup mai a khu. A mut tual mai maw a zang thal zawng in. A thau khawp mai khu. A pui khawp mai hei amah pawh. A tui khawp ang. Kan barh dawn mawni le aw. Lalhrimate thlam kan thleng chho leh chiah hei. Vawiin chu tum loh dan deuhin kan khawsa ta a. A mawng lamah kan inchiah thlang a, lu lam ami zawng zawng kha kan sawn thlang kan ti. Mahse hei kan tih chung kan han en zawh hma khanin ruah rawn sur leh a khawpui nen a kan hlauthawng a, a ngaiah kan let chho leh a tin. Khatiang fako a awt a lo hnawh tak si ah chuan ruah hi a sur leh zel phei chuanin en leh hunah pawh eng vak mah kan ang dawn lo in kan hria a, chuvang chuanin hei kan awt zawng zawng pawh kan inphur chhuak chho a, nakinah ni hranah kan peih a nih leh lui dangah te pawh emaw hemi luiah tho te emaw. A chiah te pawh kan la chiah leh mai thei bawk e. Tunah rih hi chuanin awt ti hian kan hawn chho vek mai ni. Tum loh deuhin vawiin chu kan tum loh dan deuhin kan khawsa ta a ni e. Aw he. Tichuanin a vaiin zahnih man a tla ve ta a nih chu. Zahnih man chu helaiah chuanin 14 chakai. 14 a ni a, tichuan eng pawh ni sela a tu em ber hian a hawn ang, ka insem dawn lo, tu em ber in a hawn ang, hma an chiah dawn a kan sawi tawh kha maw, lo tla tha vak lo a nih pawhin kan zinga mi tu emaw ber in a hawn ang kan tih tawh kha, chuvang chuanin ka inchhuhpui dawn lo a ni. Aw min lo bye bye ro titu te an bye bye ve leh zuai cheu nga, Lalhrima te lo zawh ni khan Lalhrima leh Remi khan min lo bye bye rawh se. Pu VL ringa khan a ti a, mahse khami ni khan Remi hi hman lo vangin a kal ve thei lo va, chuvang chuan tunah hian a rawn bai bai dawn a ni. Pu VL ringa Khiangte leh Rosangzuala, PC Rosangzuala, Pu Saideng fapa Serchhip te, tichuan Emily nu leh. Pachuana leh a thiante bualpui. Aw, Pachuana leh a thiante bualpui ami te. Umm, inzavaiin leh WhatsApp group member zawng zawng te leh viewers leh subscriber zawng zawng te inzavaiin bye bye vek u le. Lalhrima te kawng chho em em mai khan kal leh tan dawn chu nia huphur awm leh hle mai a, ani hi chu chau leh dawn miah lova fit em em mai a hei awt kan hawn dawn bawk a hei kawt haw dawn mi ai awt kawt te in la hmuh loh tak ah hei ai awt kawt a ni hei hi ai awt kawt. Vawiin chu keini ain Lalhrima pa lo kal hmasa a, kan awt pathum vel a lo en a, ani hi a hre chiang vak tawh lo a, kum an lo upa ve deuh tawh bawk nen a awt pawh en hmaih thla nual bawk a, khang a en hmaih ho kha keini kan en thlak sak ve leh thung a, khatiang vel mai mai kha kan ni maw. Kan awn a lo en ru a, kan zuk man chhuak a vawiin chu Lalhrima pa kan kal hmasak pawh khan a awt theihnghilh nual a en loh a nei nual a chu pawh chuanin kan en sak tawh bawk a. Hei aw chho kan chhuak tep Hrima leh tai hi. Eng gear nge mawn hman ni? Kan hmu phak meuh lo a ni e. Hei. A ni chu hei helai hian lo a vak kual vel leh mai mai tawh a nih hi. Tui te hian in khawlh khawlh ila. Tichuan chho kal tur awm tawh lo piah lawk saw kawng a ni tawh a ni. Tui te hi in khat chiah thlan a thlan pawh tlak miah lo khi khi. Buai thlak tlat. Umm kawng kan chhuak phei tep a hi ngaw chhung deuh a ni a hei thim deuh khup mai a khua lo dur deuh bawk nen he lung lutuk hei khua dur leh khup tawh a a rawn ta leh seng seng tan tawh a ni. A hrim chu hah lo rer a mak ta tak thlan te hi a nei lo a thlan a chhuak bawk si lo a buai thlak khawp mai aw he a nu ni maw a kai sang ve maw vat aw.